Boker tawk, Parasat Basalak ve Parasat Sira tih a ni bawk a, vawinia Yom Shishi a nia, hei Od Miat ah Sabbath a ni mai dawn a, Bezrat Hashem maw? Seia lanu Sabbath Shalom. Mitzvah Gedolah Liot Besimcha tih ang khan Lalpa Pathianin Am Israel chungah thil ropui tak a tihsak a. Chuvang chuan Sirathaim, Sirat Haemuna, Am Israel hnam pum anga Lalpa Pathian hnena Emuna dawn tanna a ni. A ropui em em a, tunlai kan parasa hi Emuna bul tanna ha am angin kan Pu Abraham Yitzhak Yaakov te chuan an lo ti tawh a, amaherawhchu hnam pum a la ni lo a ni. Chuvang chuan E, a hmasa kan sawi tawh angin a Khodesh a zeh mitzvah hmasa ber la Am Israel kan tia, tunah Lalpa Pathian chawimawi a Sirat ha Emuna va Minu ba Adonai u Mose avdo, Lalpa Pathian leh a chhiahhlawh Mosia chu an ring ta a, an Mamin ta a tih kha a bul tanna Emuna hnam angin a ni. Chuvang chuan a ropui em em a. Chuvang chuan he Asia sir sak hi nitin kan sa a, mi intih tak zeta thinlung zawng zawnga sak chuan Mokhalim lo Kola Vonota fante ni Gamara chuan A sualna zawng zawng nuai reh sak a ni an ti. Hial a ni chuvang chuan a ropui a, chuvang chuan hit hla vut, phurna leh hlimna tak tak nen an an sa e, kan unau a senior zawk te chuan engkim an hrethiam an ti keini kan hre ve tan chauh a, tah chuan kha kha keimah pawn kan hriat a, i Lalpa Pathian Neitu kan nia kan rinna a ropui zia kha kha chu chu a thuma hruai tan kan parasa eh ka rawn sawi duh a kha rei mi ringawt pawh ka sawi ur tham a nia mahse tuan sawi tur a tam a ka sawi vek dawn lo a tah chuan eh helai hian zir tur tam lutuk kan nei a chung zingah chuan a a point te reuh te te chauh ka rawn sawi dawn maw chuvang chuan eh kha eh Siratha Emuna kha eh keimahni pawn E kan dawn ve vek a pawimawh a ni. Umm chu chu tawk phawt rawh se. Te tih ang khan kha kha te ah khan chuan e Sirathaiam khan sa zo ta a maw? Lalpa Pathian na hruai chhuahna kha khang zawng zawng kha a tam lutuk a kan sawi hman lo. A hruai chhuahna khan enge thil zir pakhat kan neih Vatikak Miriam Miriam-i chuan khuang a la a, Vetaam, Lahem tih kha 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 ka rawn chhiar vek lo ang a. Tah chuan khuang a la a, enga tinge kan Pu Mosia'n a zaipui tawh si a, a sia sia Mose uvnei Israel kha pawh kha vawiin nia an zai, khatih hun laiin zai chauh ni lo, a sia sir, thil kal tawh angin a ni a, thil lo la kal tur angin a ni bawk a ni. Chuvang chuan kan hmaah pawh a awm a, thil kal tawh a ni bawk a, I nitin pawh kan sa a maw? Chuvang chuan a ropui lutuk Lalpa Pathian thil tih kha. Tah chuan enga tinge kan Pu Mosia hoin an zai kha a ziak tawh a, a hnuah a tawp lam ang a tinge Vatikak Miriam a rawn tih leh maw? Khuang a la a, chuanin ka Rasin a rawn hrilhfiahna chuan khuang a la a, Miriam-i chu Nevia a ni ve tho a ni, i zawlnei a ni, kan Torah a inziak angin maw? Chuvang chuan Hmeichhe ho a zaipui a lampui a ni maw? Kan Pu Mosian mipa ho kha keimahni chuan zir tur ropui lutuk kan nei a ni. Chuvang chuan Mizoramah Pathian kan fak kan te kan zai kan te mahse Kama a ve rawh tias bawhchhiatna engzat nge awm? Ngaihmelh chu ui re an tia. Mipa leh hmeichhia kan innawk nul nul khan kha kha kan tan step thar pakhat ah ngai ang u. Chuvang chuan hlimna hi Thianghlim tak leh fel takin a awm thei a ni. Chuvang chuan khilaia kan unaute aia kan lap chu helai hian eng nge kha kha ni chu. Chuvang chuanin Lalpa Pathian zara engmah ka ni lo. Gal einaim vavitam ni la awt mi Torah te kha kan mit te hi i i Torah atangin thil mak kan hmuh theih nan min hawn sak ang che, min men tir ang che, min tihvar sak ang che tih ang kha. Chuvang chuan i thil tam tak hi khilai atangin Pathian thu kan buaipui tawh a, helaiah kan buaipui leh ta a. Thil tam tak enga tinge kan fel theih lohna chhan, enga tinge hma kan sawt theih lohna chhan hi ka hmu ve in ka inhria. Mahse chu chu engte ka sawi chuang. Chuvang chuan Pathian thu hi lo ring ve rawh u tih a ni lo, duh a ngai, duh tan loh chuan a ni vak lo a ni. Chuvang chuan intih luih thei lo a ni. Chuvang chuan ih khalai khan enge kan zir helai hian enge min zirtir? Hlimna tih avanga hmeichhia leh mipa innawk nul nul ah khan enge lo chhuak Setana thlarau a rawn chhuak a, chu chuan Yacher Hara a rawn siam a, chu chuan. Kan thinlung zawng zawng kha bawlhhlawhna thil tha tur kha thil tha lo a rawn siam vek a ni. Chuvang chuan thenkhat phei chuan inrulrunna mai thei mahse kha kha kan Torah in min zirtir a ni. Hei kan hriat a ngai. Chuvang chuan e kan kan parasa pawhin Aigupta Sabel an rawn ngai nghal a lawm reng a, enga tinge an ngaih? A a lehpek nakinah a la awm zel dawn Devarima te pawh maw kha kha chu sawi thui lo ila. A chhan chu khi laia a thei kha hetah a thei tawh lo va maw Aigupta rama thei kha hetah Torah nen khan a thei tawh lo chuvang chuan kha kha mi ngaitu ah khan i tang lo hram ang u. Chuvang chuan helaiah hian Torah zir thar kan neih chu step khatna chuan Kan hlim a kan lam pawn hmeichhia leh mipa in nawk nul nulna leh khawvel i sava te chuan he khawvel hi he khawvel an thlarau pawh chu he khawvel ah an la thla vek a keini chuan he khawvel thil hi hei brakha kan tia nimin pawh tu bisvat a ni tu bisvat pawh sawi tur tam tu bisvat ah pawh enge He khawvel thil hi thlarau atan Rukhaniut ah Haulam Haba atan kan chawi sang a. Lalpa Pathian, a khawvel thil a kha be lovin, a khawvel thil a kha chawimawi lovin Lalpa Pathian chawimawi nan kan hmang a. Bra kha kan sawi a hak Baruch atah Hashem Elokeinu melech haolam Bore peri ha'adama, Bore peri ha'ez, Sehakawl nia bit va rawh. Khang zawng zawng kha eng atan nge? Chuvang chuan engkim hi Juda chuan Lalpa Pathian chawimawi nan, Lalpa Pathian hming tih ropui nan kan hmang a. Mahse khawvel mite chuan an thlarau thianghlim an tih pawh kha he khawvel tan an la thla a, khawvel an chen nghal a, chu chu kan in an lohna a ni. Chuvang chuan thil naran hi i Rukhaniut, Thlarau Thianghlim, Thlarau tan Olam Hala Bab tan Juda te chuan kan hmang a ni. Maw? Chuvang chuan helai hian i Miriam-i chungchang atang hian step pakhat kan nei a, kan hlim hian innek nul nul, hmeichhia leh mipa kara in i enge an tih, khemda an tih a, Inhiptawnna hi Lalpa Pathianin tha taka malsawmna atana min pekna, mahse Setanan thil tha lo a rawn hman chuan thil thianghlim ber kha thil bawlhhlawh ber a chang thin. Chuvang chuan kan Nesama kha khatiang dan kha kan vawn loh chuan A chhe lamah a rawn kal tir chuan khawvela thil bawlhhlawh berah a rawn kal a, kan duh lam lam ni loin kan thlarau thianghlimin a duh loh lam lamah a kal chuan kha kha kan thlarau thianghlim keimahni Nesama kha che thei lova rah beiin a awm thin a. Chuvang chuan khatah khan thlarau zalenna kan neihna tur chuan Miriamin, kan pi Miriamin khuang a la a, hmeichhia a lampui a, kan pu Mosia'n Mipa ho a langpui a ni. Maw? Chu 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 hei helaia dah tina kan tih dan ang chiah chiah hian. Chuvang chuan eh kan pu Abrahama pawh khan eh kan pu Abrahama'n khutah Ur Kasdim atanga an chhuah pawh khan engtinge Torah in ziah? Im kol asher nefesh asher rakhasu bekharan. Enge nefesh asher rakhasu a tih kha? Thlarau, Thlarau Thianghlim an siam belh a ti a ni. An siam. Chu chu enge awmzia Rasin hrih ve an chuan mi ring lo mite an rin tir a, Lal ropui tak angin indo na pawh khan mi za tlangval 380 a hruai thei a, chuvang chuan an chhung len tur zia kha. Chuvang chuan rin ringtu siam belh. A siam belhna kawngah khan khatah khan Rasin engtinge tih? Sarah Megayeret et Nasim Avraham Megayer et Anasim Sarah-in hmeichhia a ki ur a, kan pu Avraham mipa. Chuvang chuan kan Torah bul lam atang khan hmeichhia leh mipa thiarhranna a awm daih tawh a ni. He laia Rabbi ten an rawn ziah chawp mai mai a, a maw ti te an awm thei a, chuvang chuan kha ka rawn sawi dawn a ni. Chuvang chuan Sirathaia mina min zirtir chu Emuna, Am Israel in dawn tanna a nia. Tah chuan chu mai bakah Ze Eli ve an ve hu a tih kha. Chuvang chuan Yehreskel bun Ben Buzia Mizo te chuan kan ngaihsan em em Ezekiela chuan engtinge a tih? Aigupta ram atanga an chhuah laia eh. An bawi nuin Lalpa Pathian a hmuh ang pawh ka hmu phak lo a ti ang chu. Chu zawl nei pawn an tih chu. Chuvang chuan enge van tirhkoh te chuan ei e makawm ke va daw khawnge nge kan Lalpa Pathian zahawmna ropuia chu khawiah nge an tih chu. Kados kados kan sawi naah khan Lalpa Pathian van tirhkoh ten an chawimawina angin kan chawimawi a. Ei e makawm ke va daw van tirhkoh te pawn an hmu lo a nih chu. A hmel tak kha. Kan Pu Mosia pawn a dil a hmu lo. Chuvang chuan mahse Aigupta ramah khan Ze, Keli, ve an ve hu, hei hi ka Pathian a ni, kut zungpui an hmuh angin Lalpa Pathian ropui nan hmu a ni, ti a ni. Chuvang chuan Aigupta ram atanga chhuah hi pawimawh em em Lalpa Pathianin amah rawn inpuannaah pawh khan, Kei hi Anokhi Hashem Elokeikha Aser Hoceti Otkha Me'eretz Mizraim, Kei Lalpain Pathian Aigupta ram ata hruai chhuak tu chu ka ni a tih kha. Chuvang chuan a pawimawh lutuk hei rinna bul tan nan e. Chuvang chuan e vawinia naktukah Bezrat Hashem Sabbath ah kan tawngtai dawn a, mi zawng zawngin hei ngai pawimawh ila. Sirathayam, Emuna, dawnna leh Tih tak zeta kan rilru zawng zawng nena Lalpa Pathian faka kan chawimawi a kan rin chuan Mawkhalim lo kawl a vun tak an thil tih sual pawh Lalpa Pathian a ngaidam a ni tih kha chang theuh thei turin i tih tak zetin tawngtai ang u. Tunah chuan Parasatha man a ni bawk a, Parasatha man chu enge? Mana, van lam chang, van tirhkoh te chuan Lalpa Pathianin Am Israel kum 40 a chawm. A ropui lutuk. Hemi zir hi Sgula leh Parnasa an ti. Chu chu enge awmzia chu? Parnasa eizawnna lama Lalpa Pathian hnena malsawmna dawn theihna a ni an ti a ni. Chuvang chuan ropui lutuk siur hmasa lamah kan sawi tawh a. Kan Pu Josefa atangin Sara aw char taima finna te, e sum enkawl thiamna te, hausakna te an zir chhuak a. Juda chu khawvel ram hrang hrangah an fing em em a, kha engte kan zir chhuah ve ang maw? Chuvang chuan chu mana pawh chu e Sgula leh Parnasa nih chu a ropui lutuk, kha engte kan zir chhuah ve ang, kha ngaihtuah ang u, ka khamim ho in hrilhfiahna tam lutuk a awm a chungte chu tih tum ve la maw? Chuvang chuan e khalaiah pawh khan e Parasa thaman zir kha Parnasa, Sgula leh Parnasa eizawnna kan duh vek an lo awm e. Chuvang chuan Lalpa Pathian tih chunga kan tih chuan Lalpa Pathianin kan chanvo min pe dawn. Chuvang chuan hetah mite kha va thik buai a ngai lo, ropui viau tum pawh a ngai lo, mi zawng zawngin min hlau se tih pawh a ngai lo maw? Chuvang chuan kan chanvo chu tuman an la thei lo. Chu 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 a ropuina chuan khalaiah khan Mara chu a hrehawm lam pawh awm tui lo khak vekna kha kan an thleng leh ta a. Tah chuan tui lo khak vekna khan tui a kha vek. Tah chuan an phun nawi leh a engtin nge ania an te an buai a tah chuan Lalpa Pathian khalaiah khan thil a lo khah. Keini pawh kan thleng a, harsatna a lo awm a, hetah eh Torah kan zir dawn lo har lutuk bawk a maw? A lo kha ve thei a ni maw? Chuvang chuan Pathian kawnga kal tum hi Lalpa Pathian kawng Torah kal tum hi thil nuam vek a ni lo. Harsatna thil zawng zawng a lo khak vek, hrehawm vek, Aigupta rama nun tih khak vek te a hnuah thil thlum a rawn thleng a ni. Lalpa Pathian thu an ngaithla an awi a, thing kha ber chi kha a paih luh tir a, a lo tui ta a. Khatiang che khan Torah pawh hi i zir tan dawn chuan a har dawn. Juda te chuan engtin nge an tih? Charik lisboret a Sinai sel kha an ti a ni. I ha i ha kha bal khawpin han zir tum la, chuvang chuan a lo thlum mai dawn ni, lo tui mai dawn ni Torah kha maw a har lutuk a ni. Khawlum vang lai han thleng a aw, camera te han keu ve ringawt a, har sin mut chhuak bawk si. Boruak kan thlak, mahse Lalpa Pathian chu a tha a, a thu te chu a tha a, maw Torah chu sem te mima mesiva nafesh, nunna a siam tha. Chuvang chuan nunna siam tha tu kha kan pi Miriamin khuang a la tih atang khan kan nunna rawn siam tha ve rawh se, maw? Chuvang chuan kha kha, chuvang chuan a lo khak vek a, Torah pawh lo har a, zin thawh te a har kan tih pawn, Lalpa Pathian ko rawh, rawn rawh, tah chuan chakna a peng che. A rawn ti thlum dawn, Torah harsa lutuk kha a rawn ti awl dawn, i theih tawk a awm. Chuvang chuan. Chu chu lo ni leh se Mara ah khan. Tah chuan Sam lo khawk Umispat khatah khan Torah kan la dawn hma khan Torah dan min pe a, rorelna min pe a, dikna rorelna leh Sabbath min pe bawk a ni, an ti a ni, kan kha kha mim ten. Sam Sam lo khawk Umispat tih khan chu chu Torah tak tak chu Parasa haba kan zir dawn a, Baruch Hashem a ropui lutuk maw? Tah chuan E, khalai khan Elim hmun an thleng a, tui hna 12 leh, e, tui 12 leh hna 12 leh Tamar 70 maw? 70 entirna chu i hetah enge Sanhedrin upa te maw? Israel sam hnam 12. Chuan e, Sabbath ni ah khan enge min zirtir? Khawvel hnam dang te chuan engtinge an tih? Lalpa tana eng ni pawh kan hman chuan a tha. Kan an tih, anmahni ngaihtuah dan a nih chu, keini chu kan a ni lo, keimahni thua kan tih a ni lo. Lalpa Pathianin Sabbath ni chu Malsawma ti thianghlim a, ni ruk chhungin lei leh van a siam ni sarih ni chu Malsawma ti thianghlim a. Chu chu matana tana mi Israel min pe a, hna reng rengin thawk tur a ni lo, i bawinu pawhin, i mikhual pawhin, i ina awm hnam dang mi pawhin, i ran pawhin a ti alawm. Rabbi Pinchas ben Yair-a te ho an khamawr pawn hna thawk duh lo an ti alawm, min haw an tum a maw? Chuti khawp chuan kan Sabbath hi ropui e, kan ti ni ve lo maw? Hnam dang chuan e eng ni pawh, eng ni pawh ni ve lo keini chu Lalpa Pathianin kan tih ni lovin Lalpa Pathian min pe ni chu Sabbath ropuina kan hma awm e Baruch Hashem maw? Chuvang chuan kha malsawmna kha dawng theuh turin Lalpa Pathianin e a malsawmna chu dawng dawng ve turin chakna min pe se maw? Tah chuan chu thlalerah pawh chuan van atangin mana a rawn sur a, a rawn tla a ni tin a nei khawpin kha kha Emuna Lalpa Pathianin a zirtirna sikul an kai a ni thlaler kha tih mai mai a ni lo. Naktuk a rawn tla dawn nge dawn lo? Mi mak ta duai ruk tel khan tui a awm lo. Emuna in hna ngai. Chu chu vawinia keimahni pawh kan nihna chen awm a ni. Chuvang chuan keimahni ni lo Lalpa Pathianin kan hma eng nge tih dawn tih kha. Chuvang chuan Emuna kha tah chuanin a Nitin in ei khawp tawkin la ula a bak chu a ngai lo a tia, a ring lo pawl ho chuan an lo la tam a, a ui a, a tawih a, a lung vel a, mahse Sabbath ni lo thleng dawn Sabbath ah chuan e EMCC ah chuan an ni hnih tan in la thei te, a lung miah lo, a tla miah lo, kha pawh kha ringhlel pawl chuan Sabbath tukah te pawh an va zawng vel a, awm lo chung kha maw, chuvang chuan a ringtu pawl ni tur. Chuvang chuan Lalpa Pathianin chu kan chunga rorelna Sabbath-ah pawh chuan mana tlak, mana a tlak danah pawh chuan leh a that leh that loh pawh chuan Am Israel min rawn zirtir a ni. Chuvang chuan vawiin nia i kha kha eng nge Lalpa Pathian eng hunah pawimawh tunah pawisa ka khawl deuh a loh chuan mi tlangrin ai lo ngah deuh nih kha tum vek khan chuan Mizoramah pawh a buaithlak em em a. Chuvang chuan pawisa pawh an khawl nasa lutuk a, a vawn that dan kha keini chuan kan nei a, Josepha-in min lo zirtir a. Dikna te, felna te, thianghlimna te nena lak luh kha a tlo a tha, a tawih ve lo. Aigupta ho pawn an khawl teuh a, an eitur dah khawl kha tawih mai mai a ni chu. Maw? Chuvang chuan dikna leh felna robawmah kan khawl khawm chuan A chhe dawn lo. Mizoramah pawh an khawl hnem lutuk a, Lecha Reinu a pawi kan tihpui kan lawm lo, kan lawmpui lo. An fa te, an tu ten an chhiat hma a, drugs te, zu te maw Lecha Reinu a pawi kan ti luat tawk a, chutiang chuan vawiin nia keimahni pawn khat atang khan enge zir tur kan nei a ni. Thianghlimna, chuvang chuan Juda te chuan kan pi leh pu atangin kan hria a, kan Torah hei hrilhfiahna zawng zawngah a inziak. Chu mi chu helai kan thleng tawh a, hriatthiam ve a, hausakna te pawh Mizoramah chuan Indira Gandhi chhungte, Mahatma Gandhi chhungte policy mi rethei ringawt kha Kristian zirtirna chuan an tia. Mi hausa chu vanram an kal ai chuan sapiang sanghawng sei hriau beng a luh awl zawk ang an tia. Thil thei lo ang an ngai a, mahse ni miah lo a ni. Maw? Lalpa Pathianin ka thuinawi chuan in hausa ang. In ram pawh in rah chhuah ang, in thlai te pawh in rah chhuah ang a, in hausa anga hnam dang in puk tuin nangni chuan in puk lo ang. Maw? Tlang te u, mual te u, rah chhuah rawh u, ka mi Israel an lo kal dawn si a tih kha. Hausakna chu Lalpa Pathian min tiam alawm. Chuvang chuan Mizorama, India rama kan dite policy mirethei ho man nana retheihna ringawt kha kha kan Torah in min zirtir lo. Kan Torah bak kha politics deuh hlekin an la a, chuvang chuan kha kha a ni lo a nih chu. Chuvang chuan rethei rethei pawh an awm kan awm tah chuan mahse chu pawh chu inhmangaih dial dial tur hetah intanpui tawnna tam em em a kan hria, gmak pawh sang engzat nge awm sang sing a awm ang. Intanpuina chi hrang hrang hi tam lutuk Baruch Hashem chu chu kan dawng a Baruch Hashem. Kan lawm tur, kan lawm chuan enge kan ti ang? Keimahni pawn enge kan tih ve theih? A dawngtu, universal recipient ringawt ni lova, a donor pawh kan nih ngai. Chuvang chuan e khang kha, khang sum vawn thatna te kha a dan kha kan Torah in min zirtir, a rahbi te te in ka kham i min min zirtir a. Chung te chu zir turin in peih ila maw? Hlim takin a rit zawng ni lovin hlim takin phur takin Lalpa Pathian thu zir turin in peih phawt ila emuna kan neih chuan tah chuan Lalpa Pathian engkim min rawn tihsak ang kan theih tawkin. Chuvang chuanin tah chuan kan parasa bawk hian Amalek ho an lo kal leh a ni. Refidim hmunah Refion, Refidim kha kan mithiam ten hrilh chuan Refion i a daim an ti a ni. Kut hman peih lohna, thatchhiatna, inthlah dahna kha. Tah chuan Lalpa Pathian hruaia thlalerah mana vahmim sa an chak leh vahmim sa a pe a, engkim tui an nei loh leh tui a pe a, tui a khak leh a ti tui sak a, engkim a ti a. Aigupta ramah tuipui sen a kal kai tir a, engkim a ti sak a. Faro-a misual ho laka a chhan chhuak a. Tah chuan Am Israel-in engtin an ti? Kan zingah hian Lalpa a awm emawn le? A awm a, hruai a, a puah a, ka khami min an teh khin na chuan naupang pakhat chu a pa in a ko ke chhuan a, a ka pa Bamba lei rawh chocolate a duh duh a pe a, a tawpah chuan ka pa, ka pa hi a awm tak tak a mawn le a ti a, chuan chu kha tikhian ni maw a ti a, ko ke chhuan lo in lei ah a dah ta, e a hre ta, chutiang deuh hlek chuan Kan zingah Lalpa Pathian a awm em an ti vel a khalaiah tak khan hetah lawmna chang hre lo Sirathaiamah khan chuan lawmna chang an hria ni maw? An rawn hriat loh chiah khan hetah Amalek ho an rawn chhuak tawh a, Amalek chu eng nge? Amalek chu Safek a ni an ti a ni, a gematria maw Safek tih chu, Safek tih chu thil chiang kuang lo. Pathian hi an ring chiang kuang lo a, engkim hi safek, safek kan tih hian emuna bo a ni. Chuvang chuan emuna kan neih chuan thil a chiang a Lalpa Pathian rinna kha. Chuvang chuan e Juda ten e lawmna chang hriat lohna boruak an rawn nei che khan hetah Amalek kha lawmna chang hre lo pa khan a rawn do a. Kalkawngah an awm engmah an nei lo Am Israel te kha. An chhuak chauh. Hetah tui emaw, rangkachak khur emaw, oil khur emaw hausakna rawn sun rawn run tur kha kan nei lo a ni. Am Israel khan a bungraw ken leh eh taxi team a ken leh kha kha a ni mai a, eng nge an rawn run chhan? Kilometer 1000 zanga 1006 vel atangin an rawn kal an ti a ni maw? Hetah ram thenkhat te chu an an rama thil hlu vang ten an inrun a, an inbei a. Israel, Am Israel kha hetah a chhan chu hetah Eliphaz-a fapa Amalek-a khan Jakob-a that tura Eliphaz-a a ti a, a puin Esauvan a che chhamah khan Eliphaz-an a that lo a, a tupa hnenah a masbia a, min thil tha ti turin masbia chu enge a intiam tir a nih chu. Maw, kan pu Yaakov-a chuan Josefa hnenah ka ruang hi hetah dah lo la, Israel ramah Mara da Makpelah min phum turin tia a masbia a. Chuan kan pu Abraham-a'n Eleazar-a hnenah ka fa. Ka fapa hi hnam dang nei, Kanaan mi nei tir lo turin, khutah kan rama mi nei tir turin a masbia a. Mahse, Esauva chuan a fapa chu unaupa that turin a masbia a ni chu a rap tlang a ni. Chuvang chuanin an pi Timnai hnenah khanin, a nu a ni ang chu, Timnai hnenah khan, E, that reng reng, a rawn a, that reng reng chu i thah chuan Aikupta ramah kum zali i thlah te an awm ang a, chu chu i duh mi? Chu ai chuan Aikupta ram atang an lo chhuah hunah lo chang rawh ti. Kha chiah kha tunah hian an rawn ti a ni. Maw? Chuvang chuan Sin-a leh Sem Sin-a an thil nei an duh vang ni lo. Huatna vang hrim hrim chuvang chuan Am Israel in enge kan zir tur ka khamim ten an sawi naah chuan kan sawi fo tawh a, Sin-a chu neitu chu Esau-a a ni. Esau-a chuan Am Israel a suat a, suat. A tun hnuah chuan an Isua an rinna ber kha chhan an hmang a, kha pa pian hma daih pawh khan an suat an suat tawh. Kha kha chu a chhan kha chu an rawn zawng mai mai, hnar hnuaiah phanna a bo lo. Beit Mikdash pawh an ti chhe daih tawh, a pakhatna pawh. Chuvang chuanin Sin-a leh Sem Sin-a, enga tinge Am Israel chu min hawtute hnenah Lalpa Pathian min tih tak, ka khamim ten an sawi na chuan. Tikun kan ngai keimahnia pawh sin a, sin at a khim, sin at khinam kha tikun turin min thawn dar ang ti a ni. Chuan Avat khinam a siam thenna chu a ni ta. Chuvang chuan sin a leh sem sin a, chuvang chuan chumi chu siam thatu awm chhun chu tunge kan pa, kan pu Josepha a ni. Esau-a pawh Svatim hoin Benjamina leh Israel hnam sawm ten Josepha tel lo khan Benjamina leh Josepha tel lovin an zawt a, Ngatinge kan pa i awm a, thai tum a, i huat an ti. E chu chu min zawt maw? Ka zawt veng chu chhang phawt ro. Engatinge Josepha nangni pawh in awm a? Ngatinge thai in tum a? Ngatinge in hral a? Chu chu chhang phawt ro ti. Chhanna an nei lo. Mahse Josepha erawh chuan a chhang thei a ni. Engatinge ka pa i huat a, thai tum a, i um char char a. Kei chu ka unau ten min um a, Silam ti tova ta khat ra a, thil suah tha lo chu thil tha in ka rul asin. A ti ngam a ni Joseph-a chuan. Chuvang chuan chu chu keimahni pawn kan zir tur a ni. Torah chu Torah Thasem, Temima, Meshiva, Nafes, Mizoram tang ka duh. Lalpan Torah chu a tha famkim a, nunna pe kir leh thin. Mizo tawng an leh chuan nunna siam tha thin. Kan nunna siam tha ve em? Chuvang chuan vawinia hun ropui tak Lichian Mitzrayim, Parasat Besalak, Parasat Sira, Sira Taimuna, Parasat Haman, Parnasa, School-ah leh Parnasa, Kawl-ah Parasa Silanu-ah Kawl Tawk, Aval Rak, Safek, Rak, Mize, Amelek, a nena chu kan pu Yasef-a bawkin a nei. Elohim ani Ira titu chuan Et Elohim ani Ira titu chuan Lo Yare et Elohim Elokim Amalek ho chuan Pathian an hlau lo va. Hnam zawng zawng an khur tlu zo va, Esava thlah te, eh, khawvel hnam zawng Ammon, Moab leh khawvel hnam zawng zawngin an hlau va kha, eh, Tui a inthenna khawvel ram zawng zawngah tui inthen vek a ni. An khur a ni. Mahse e Ameleka chuan a hlau lo va, a thih phah tho a. Amaherawh chu Amba tia a chaw tawlh a tuisa chu a rawn chiah ta in entir. Lalpa Pathian mitirte a rawn do ngam avangin chuvang chuan kha kha vawinia kan zavaiin inti chak la Besel Thusem Lalpa Pathian fate kan ni a. A ramah a hruai chhuahnaah khan a ramah kan awm khalh tawh Baruch Hashem. Lalpa Pathian chawi mawi mai tur kan ni. Shabbat Shalom, Toda Rabba.